Ruah sur a set lutuk hei kan inkhawm kal tur hi. A hnawm chap mai a hnawm a hnawm nasa saw lam chuanna tur a rawn thleng leh dawn ta kan inkhawm kha ti ila Christmas kan inkhawm bak kha an la inkhawm leh thei lo a hei kei phei chu a lawmawm khawp mai vawiin hei khua chhe viau mahse. Khua chhe lutuk a mahse hei a kawt bul a hun chu ka thleng leh tawh inkhawmna tur chuan inkhawm tura Sunday hi chu kan chawlh hian kan mu rei ve duh thin bawk si nen hianin engtin nge ka tia engmah pawhin kan ei tha hman lo thin a mahse hei inkhawmna bul lawkah hianin ih eng nge convenience store a awm a family mart tah chuan ei tur leh in tur hi lei tawp zel a lei thil lei thin ka lo hmu ang cheu onigiri kha a tui theih lutuk a ni. Family mart te lotion zawk a lo ni ni hi hei hi hei lotion nia an saw lai hma saw kan inkhawm na a ni hnuaiah sawn an kal ang thil lei thin chu. A awmna te hi hriat chat chat ang a. Heng ho hi onigiri ho a nia hei hi ka lang ab hi awm tawh ngai lo reng reng ab hi tui teh reng nen hianin chicken a nih hi hei chuan hei drinks hi chi hrang hrang a awm bawk a mahse a vawt em avangin a lum inang coffee hi chu. Hei hi la ang hawt hi royal milk tea an ti mai a thingpui ang chiah a nia tui lutuk a ni ei tur hi tam em em a tah sawn pe ang hei hi ka lei ang. Lei zo chiah chuan ka lut thlang a engati nge school naupang sawn tam em em a. A lut thlang a hei kan inkhawmna hmun kha a ni a ruah sur a maw tlan char char ngai a ruah min tla bawk se kitchen hi kan nei ve a tih hian tah chuan ka ei zuai zuai ang a chuan ka lut a an zai tawh a nih chu chu saw em en dek dek ang. Ubik ubik helai hi kan kitchen te hei ubik hi pawh a lo thul lutuk aw heta hi naupang pawh hei hayo hayo konnichiwa kawr inang te nei vel an unau chu nalh tawp an zai char char tawh bawk sia e eng nge sawi rawh. Ka tlai miah lo nia an zai em em ni chu. Hei kan lai vawi chhe lo lutuk a hei a rawn khawm a thawhlawm te rawn khawn a ui a fel lutuk hei lo dawt zel rawh u ai tak tak a lo vawi fel lutuk a lo kan khawm thin lo an lo ngai lutuk che lo Inkhawm lo char char a hei min lo ngai te pawh kan lo chhinchhiah hian hei kan awm kan ti ti ve nasa thin a zai zai a tui tawp a vawiin chu chuan hei keipawh vawiin channa channa keipawhin channa hun a nei a chuan heta mai kan nula te heti kan nula pakhat kan nula te pui sia Kan chan tu. Hei chhun chhang kan ei break kan nei nga hemi zawh hian Sunday school awm leh dawn a tihian hun hi kan hman dan tlangpui a ni a hei aww mahruai a che lo thei nia hei kan pastor pi ram chuan i a ni a oi teipui hei ka nu hi ka oi ka nu em em hi hei pisaw nu sawmi. Hei ngei awm che hei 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 ka hei ka ngai pawimawh teh mai nia aw aw oi ka duh tawp a ni mai ka hmang nasa hi an ina chaw kan a in min present a nia ka ngai pawimawh a nuam ti ve ziah suh min sawm leh tho ang a rawn kal leh dawn. Tuna in hre chauh ve. Ei zo thleng. Ei zo thleng. Duama sin kut thleng hnih hnih in maw? Duama ni lo duhsak na nih hi. A lehlam mi ei leh dawn. Kan kan chung pawh hian hei kan bawr lutuk. Okay. Hei tunah hian Sunday Sunday school an tam em em lo na chung ti leh hram hram anga kan hun te pawh hei a tluang khawp mai Pathian zarah. Sunday school kan zo chiah a kan Sunday school naupang te hi an hmel tha hlawm a nia aw namae aw sia te aw namae aw a kim kimi aw namae aw a kuchira no kasa an thil ei lai ka ti mai in hming sawi lo le in hming hming sawi rawh aw namae aw hei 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 a hal chi ah hei aw an fel hlawm ania aw tihian hei an thil ei te hi an fel ania buaipui hi an ngai lo khawp mai a tihian an thu ve thlap mai a ni. He lama group in an lo zai. Ei leh in buaipui leh ang. Ei leh in buaipui leh ang. tlangval ho nula ho an chang khawp mai. Helama kan musician thiam em em pu eng a helama kan keyboardist tlangval thang a hei P_S Cherry aw chuan saree. Hei nula te bawi an tang khawp mai. Thiam hle mai. In van thiam em em ve a awm a ri mawi lutuk. Kan thei paling ko in kan zai a tiro ube kan thei paling ko in kan zai ube ki pawh zai nal lutuk lai tui nal chiah lo kan zai tha lutuk a chuan nu ho ah te kan zai bawk a kan tel lut vek hei a nuam a nuam thei ania kan in ngaih tlang ve kan in ngaih tlang hlawm bawk a tiraw Sunday te tam lo mai ila a nuam hei a la aw te pawh te pawh zai thiam khawp mai a aw chu lo sang tha tak tak khawp mai tiraw zai hi chu mawi e talent lo biakin atang kan chhuak chiah a hei sa kan hem dawn Sunday tlai sahem a lo hun leh ta kan nei khan thei lutuk a hei hman ve chhunah chuanin i hem tlang leh mai ang u aw. Ka hem sak ang cheu lungai chu in ei duh phawt chuan ka hem ut in ei duh chuan. Lut mawi in min hem sak dawn. Ka mei duh kan thleng e. Yakiniku ei tur te hi. Sa kan hem chak tawh lutuk. Kan lo saw chhuah daih tawh saw saw chhuah na lamah sawn u hming a hmanhmawh lutuk. Hei Pu Sawma te dawr kan thleng leh mai hi dawn e. Hei Yakiniku Kyodai kan thleng leh ta. Pu Sawma te pawh khan haw thleng tawh ngem le. Helama an thu leh ila chhungah hian a nuam U Mapuia a awm em U Mapuia sa ni ru lo awm lo ni chu hei tang an thu ang hei ei tuna hei Sunday tlai a ni a ei theuh ang u aw ka u hming a a induh leh tawh induh hun hi hre lutuk a ka u hming a hi nia ril cham ei theuh ang he an hmarcha hi an hmarcha fry hi an tui lutuk a maw hmarcha telh tur hi lo siam ang. E ti bawk kher lo la. Ka thiam lo ni e min ngaidam rawh. So drinks a rawn thleng. Arigato gozaimasu. Khawi aw hmeichhia nih vangin hmeichhia chiah rawn dah a nih kha khawi hmeichhia chu hei lips gloss te tiang te kan hmang thin a mipa chu i hmang ve hlei nia le tun kum chu aw tha deuhin hna thawk ula. Le kampai cheers um a thur thum sup ka duai chuan a thum lo a thum a ni a mawi ve ei chauh ang Khiuri hi tui lutuk a ni. Hi nodo a shok hi ar a ruh no hi kharbi chuan hei leibawng lei ni hi kharbi no kha kha lawm kharbi Hei kan ei chak tur lutuk hi kan thlir bawk bawk mai nia ei thei tawh nia hei te hi hei hi a a eng lo a inhem rei lutuk chuan a chang vek ang heng te pawh i ei kha pawh kha ei thei tawh emaw a let thiam em han let rawh le. Aww let thiam lutuk e hei hi a thau hlang tila a ril thau hlang ang khan in ka hria chah ve tak ani aw tui em umm hei kan inhmu khat bawk a tun sunday chu hei an pahnih te han rawn inzui leh bawk a a lawmawm service a lo thleng leh tawh an fel thei nia hna hi tui em em a hei aw a karah khan sa kha i che panga i piang i rep anga tui lutuk alawm khawi lo la rawh lo la thla rawh ka lo aw ka lo rep ang au a va lian ve phel rawh u bing u bing phel rawh a lian lutuk a lai ang a lian ta em mai khawi kan tih ang a ui len zia hi. Hmarcha nen hian tat ila tah khan kan dah ang a. Rawn service leh a hei inthlahrun awm tak tak hmarcha te hi kan duh tih hi hei hmarcha bu nia hei hi hming a awm na hmarcha awm loh chuan thak thlai em a thur a thur emaw a hring kha a thur a ti em he he vawi pawh saw tang dawn aw a goal e thang pawh an hem mawlh mawlh mai hei tram hlawm bawk a ni. Chawl thei hlawm tawh lo ka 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 chawl hman tawh lo aw butabara ei dawn e aw a va puar theih ve dul phei chu hei ui ha sawi theih pawh ni tawh lo puar lutuk a aw hei thla thum vel chu ni ve tawh ang e kan quit leh a la tuk hei a lo tram hlawm a nih hi tiraw a va lawmawm em hei. Mawtai nai tih kha kan englo pui ve deuh a, kan nun pui ve deuh hei. An ni chuan in hei. Hmarcha te chu sa ka chhiar lei nem. Puar em? Khalam. Aw te pawh pawh puar tih hriat. U Hminga te i duh zawng tak i ei tha thei maw? E lawm awm lutuk e. Vawk thau ei tur a awm chuan. Oi ka ni nge hei hi chu sa duh mi ania hei sa duh mi. Sa duh lo an awm pawh ka. Chaw ei ah chaw ei in sawm dawn ah chuan a thau a thau hlang kha ni mai. Ni chu engtin maw i tih. Vawk a tih che ni thianpa in ka ni nge mai a. Hei tun hmain hei restaurant lamah te kan lo thawk chang ve tawh tihian kan ei zawh hi chuan kan han tifel tu ni ang mai hian kan han tifel deuh thlap zel a hei tihian kan kalsan ve thin a nia a tui khawp mai kan puar lutuk. Hei kan bil a rawn thleng e hei tihian kan han en thla char char a kan han en thla char char a hei. Singkhat 2 zaruk 20 lei ani hi. Kan puar hle ni.